Pathian thu thiang lim chiarin ilo ngai thlang u zona bung khat zonan lalpa thu oilo amitaya fapa zona nena lalpa thu alo thlenga thola ninevi khuwa khoropui taka chuan kalla achung thu tlang au puiro an sual na chu ka ma alo cheng thleng chho ta si a ti in anima sela zona chu lalpa ma ta tarsi sa tlan bo turin athota a tin zopa khuwa akal suka tarsi span tur long a hmuwa ti chuan akal man chu pe a lalpa ma ta chu tarsi span tur te nena kal turin longa chuan alu thlata a anima sela lalpa chuan thlina tak mai tuifin riata chuan atira tuifin riata chuan thlepuina satak atle ta a ti chuan long chu ke don ang mai na om ta a tin long mi te chuan an hlawa mi tinin ma ni pathian an au thewa long chu an tan azanan long chunga bung ruwa te chu tuifin riata chuan an pai chuak ta a zonai ro chu long chung ril bera alo lut thlaman to a amua alo muhil de ra chuti chuan long ho tu chu a hne na alo kala o nang muhil engti zia nge ni thola i pathian ko ro i pathian chuan kan bo ral lo nan min ngai tu ma na atia tin ho he thil thalo kan chunga lo om hi tu wang nge ni ti kan hriat theinan thum i vorang u ti nanin be hloma ti chuan thum an vora thum vor chu zona chunga atluta a ti chuan a hne na chuan he thil thalo kan chunga om hi tu wang nge ni min hril ro kan nge na che i hna tho nge ni khoi atanga local nge ni khoi rama mi nge ni eng nam mi nge ini anti a ani chuan an hne na hebrai mi kani a tuifin riat le khomol siam tu lalpa van pathian chu ka hlawani ati a tin mi te chuan an hlauna sata ema a hne na chuan heile enge i lo ti ni antia a hril to wangin mi te chuan lalpa ma ta atlan bo ni ti an resi a ti chuan a hne na chuan kan tan tuifin riat hi a phone lo nan i chunga enge kan ti ang antia tuifin riat chu phone na satel tel si a tin ani chuan an hne na milakangula tuifin riata hian min the chuak ro u chuti chuan tuifin riat in tan a phone to lowang keima wangin in chunga he thlipuin na tak hi atle ani ti ka resi a ati a nima sela mi te chuan khomola kir turin an karvak vaka amai ro chu an theilowa tuifin riat chu an chunga a phone na satel tel si a chu wang chuan lalpa chu an awa o lalpa he mi nun na wang hian min ti boral su la mithiam thisen mo kan chunga ngat lul lo turin kan nge na che o lalpa nangin idu anga iti anisia antia chuti chuan zona chu an lakanga tuifin riata chuan an the chuak ta a tin tuifin riat phone phul bul chu are ta a ti chuan mi te chuan lalpa chu na satakin an hlau ta a lalpa hne na chuan in thoin an hlana thu te an tiam ta a tin lalpa chuan zona lem turin sangalian tak alo ruat to a chu sanga ko chhunga chuan zona chu ni thum le zan thum a oma bung ni na zona tung trai na
tin zona chu sangha ko chunga tang chuan lalpa apathian hena atung traya heti hian atia ka hre omna wangin lalpa chu ka kowa anin mi changa seol ko chunga tangin ka awa nangin ka o isia thuk taka tuifin riat chung rila chuan nangin mi pailuta tuitam tak chu ka velina oma i tui phone le i tui in chok zong te chuan mi vur zela tin imit muata pai chua kania nima sela ibiakin thiang hlim lam ka hoi leang katia tui te chuan kanun na chenin mi hual vela tui thuk chu ka velin a oma nim te chuan kalu atuam velani tlang bul top re ta te chuan ka kal chuka lei chuan kumkhua atan akal na te chuan mi khar khuma amai ro chu nangin o lalpa ka pathian khuar khurumata chu kanun na ila chuakani kanun na ka ko chunga a chau lai chuan lalpa chu ka renga ka tong trai na chu i biak in thiang lima i nen alo thlengani thil loi lo dot mai ngai sak tu te chuan an ma ni ngil nei na chu an hoi san ani keiro chuan lom thu soina onen in nen a in thoi na ka hla nanga thu ka tiam to chu ka hlenang chandam na chu lalpa ta ani ti in tin lalpa chuan sangha chu abia a zona chu khomwala alo chuak ta a bung thumna zonan lalpa thu oi tin lalpa thu chu zona hena alo thleng non le a thola ninevi khuwa khoro pui taka chuan kalla thu soi tur katuk che hi watlang au pui ro ti in ti chuan zona chu athowa lalpa thuang chuan ninevi khuwa akalta a ninevi chu khoro pui tak azaw zong ni thum kalani zona chu ni khat kal chin khopui chunga chuan han lut tran phota tu na chin ni somlia ninevi hiti boralani done ti in awa ninevi mi te chuan pathian an ringta a chonghei tur ti in an puanga an zinga alian beratanga ate berthlengin sai puan an sinta a chung thu chu ninevi kholal berbeng alo thlenga alal thut pha tang chuan a thowa alal puan chu hlip thla a sai puan asina vai vuta athuta a lal berle a million te thu pekin lal ber chuan ninevi khochunga thu apuangin achua mishingemo ranemo bong rualemo beram rual emote chuan eng ma tem su se ei tur ein tuipo in su se mishing le rante chuan sai puan sinjok sela nasatakin pathian awro se ani mitinin ma ani kong thalo le an kutapong nek na chu hoisan ro se kan boral lo nan pathian chu kirin rilru lamle tin athin rim na nasataka tang chuan a in lamlet lowang ti tuin nge ria ti in ti chuan pathian in an thil ti te chu enin an kong thalo chu an hoisan ti amua an ne na asoito ti atum thil thalo chu pathian chuan alam leta ati talawani bunglina zonathin urna le pathian khongai theizia amaro chu chuan zona ati lungni lo ta ema athin rima
lalpa hena chuan atong traya o lalpa ka nge na che hei hi kan rama kala omlaya ka soi kha ni lovem ni hei wang hian tarsis lama katlan bo thuai ni kha nang zong khongai na le lainat na a khat thinnel zangai theile thil thalo lo thlen lo tura thil thalo thlen lo tura in lam le thin pathian ni ti ka resi a chu wang chuan olalpa tuna kanun na hi milak sak turin ka nge na che keya tan hian dam ain thi a thazok si a ati a tin lalpa chuan I thin rim hi I ti dikem ni ati a ti chuan zona chu khopuya ta chu kal chuaka khopui chak lampanga chuan a thua chuta chuan chhol bu ka sa a khopui chunga thil lo thleng tur chu mu tumin a hnuai hlima chuan a thu ta renga tin lalpa pathian chuan malo ruata chu zona chunga azam tira a hre omna ta chan chuak tura alu zar lia tu tan chuti chuan zona chu mawang chuan alom ta ema amaro chu pathian in atuk khofing cha lain surul alo ruata chu chuan chu akhera alo voita a tin heti hi ani a ni alo chua chuan pathian in khochak thlilum alo ruata tin ni chuan zona lu chu a ema a thidanga atan chuan thi adil ta a ketan hian dam ain thi a thazoke ati a tin pathian chuan zona hena chungchang thua I thin rim hi ti dikem ni ati a ani chuan thi pha khophia laga thin rim hi ka ti dikani ati a tin lalpa chuan I ha puilo I than tir po ni heklo zan khat thila lo oma zan khat thila boral le hi ilai nata ni nevi khuwa khoro pui tak a chhunga mi nuai khat le sing ni aya tam anding le veipo thliar theilo tele ran rol tam tak omna hi ka khongai lawangem ni ati a lalpan athu thiang lim tharin malsom le ro se